Hmasain Kohhran hote Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Hei rawngbawlna hun hlu tak mai he biakinah chang tura min rawn sawm hi ni hlawh ka inti a, Pathian leh kan Kohhran hruaitute chungah lawmthu ka sawi a. Lawm zualna chhan pahnih ka nei a te pawh han ti nghe nghe ila, a pakhatnaah chuan Kristian chhungkua hi a pawimawh khat em em mai a, keimah mimal nunah pawh kan ramah kan beihna rei tawh a, engemaw zawng phei chuan kan hriat tawh hnu a nia, tin a mi hip pawh hi na vak lo vem mi aw tih theih a ni. Amaherawhchu, chhungkaw bawhkan a thatna dan inzirtir hi a thleng thui thei lo hle a ni tih kan ram hian kan tawng harh chho mek zel a. Chuvang chuan chhungkaw pawimawh zia hi a takin kan tawng chho mek a ni tih lai karah chu chhungkua a kan hmasawnna tur atana rilrua vei zawng he ka ngaih pawimawh em em thin te sawina hun kan nei thei hi kan thiam emaw thiam lo emaw lam chu thuhran ni se ka lawm hrim hrim mai a ni. Tin a dang leh ah chuan Sangchukua sawmkua pakhat kua hnih kha Bawngkawnah hian ka awm a thin a. Chutih lai chuan Bawngkawnah hian Kohhran pakhat chiah Presbyterian Kohhran hi Biakin pakhatah chiah kan la inkhawm ho vek a. Chutih laia min lo kai hruai thintu KTP lama kan hruaitute hei kan upa te an ni a, min lo kai hruaitu te uakna hnuaia rawngbawlna hun hlu he biakin ropui tak maia kan chang thei pawh hi a lawmawm ka ti a. Ka ngaihtuah thui deuh phei chuan Kohhran Zaipawl te khan hla kan zir thin a, chuti laia kan conductor chu hei kan upa upa huap zau te hi an nia, kan hlau thei khawp mai. A vin em em pawh ka hre lo, a thinchhe vak pawn ka hre chuang lo, mahse Zaipawl ho khan min kawh hi chuan kan kimki chawi chawi mai a ni. Hetianga min lo enkawl tak tak tu te bulah rawngbawlna kan nei hi hlu hle in ka hria a. Tin, a mimal thil mai maiah pawh hei Bawngkawnah pastor bial pahnih a lo awm ta, chutih lai kohhran pakhata kan lawi ho thin kha. Tun tum hi chumi Bawngkawn area chhunga biakina rawngbawlna ka neih chhuahna te pawh han ti ta ila a ni awm e, a mimal tak pawhin ka lawm hle a ni. Na chu lam chu duh tawk ila vawiin chawhnuah hian chhungkaw nun hona tih An sawi turin ka inbuatsaih a, Sam 28 leh 28 hi lo ngaithla ila, Pathian thu Sam 27 chang khat leh chang hnih leh 28 chang li thleng hian ngaithla dawn nia, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that lo chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Zing taka in tho va, tlai taka in chawl a, thawhrimna chaw i nei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a muthilh tir thin a ni. 28 ah. Lalpa tia piang chu an inga thawl e, a kawng zawhtute chu i kut thaw rim ra chu i ei dawn si a, lawm takin i awm ang a, thaw vengin i awm bawk ang. I nupui chu i inchhungrilah chuan rep rui rah duh mi tak angin a awm ang a, i fate chu i dawhkan velah chuan olive tiak te angin an awm ang. Ngai teh, Lalpa tih mi chu chutiang chuan malsawmin an awm ang. Thuhriltute bung 12 chang 13 chang khat thu chauh lo chhiar leh ila, Thuhriltu bung 12 chang 13 ah Pathian thu i ngaithla ang u. Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭih la a thupek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. Pathianin a thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. I ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa chung ber van a mi. I ṭhatna leh zahngaihna te, i khawngaihna te nitin a tharin kan dawng ṭhin a. Hei vawiinniah pawh hian hun engemaw ti lai aṭanga ruahmanna kan lo siam tawngin Kristian chhungkaw campaign bul kan lo tan leh thei ta a ni. Heng hun hlu kan chan te hi Lalpai thatna leh zahngaihna avang chauh a kan chan a ni tih kan hria a, i chungah kan lawm em em a lawmthu kan sawi e. Lalpa khawngaih takin he kan campaign hi nangin mal min sawm kan duh a, chhungkaw ding hian hmasawnna tur, thanlenna tur kan nei vek a ni. Lalpa khawngaih takin heng i thua kan inpawl hona hmang hian kan hnenah thu sawi ila, kan tana kawng min ruatsak, chhungkua kan nih hona, kan chen ho dan tur leh kan nun hona, kal tlanga i hming kan chawimawi dan tur te, i ram kan tih zau zel dan tur te pawh min hmuh tirin, chutiang tak chhungkua kan nih theihna tur chuan nangin min tanpui ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Chang lar tak vek a nia, kan chhiar kha chhungkaw nun hona tih nen kan ngaihtuah dawn a nia. Hei naupang nawi te kan awm a, kan hrethiam vek chuan ka ring pha lo va, pawh ni sela an ni kual te pawh kan la sawi tel zel tur ah ngai la thawm e. Kan chang chhiar ah khan fiah taka kan hmuh chu Lalpan in a sak lo chuan a satu te chuan an thawk rim thawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thawn mai a ni. Zing taka inthova tlai taka inchawl a thawhrimna chaw in nei thin hi in tan a thawn mai a ni tih hi kan hmu a ni. Chhungkua Lalpa in sak chhungkua kan inrem chhoh danah hian ngaihtuah ta ila kan ramah hian a lem hi a tam awm mang e aw tih ka ngaihtuah fo mai a. Ropuina lem, hlimna lem um hian kan tlan nasa. Lalpan in a sak loh chuan tihah hian Pathian thu ang a inkaihhruaina chhungkua ni loah chuan te pawh ti ta ila, a satu chuan a thawk rim thlawn mai a ni, a vengtu pawh a meng thlawn mai a ni, thawhrimna chaw i nei pawh hi a thlawn a ni tih hi kan ram pawh hian a takin kan tawng chho. A tih loh theih lo a ni. Khawvel thil a ropui tak, lian tak, sang tak, hei Aizawl hian lut phei ta ila Aizawl hi ka chhungkaw hriat chian ve pakhat chanchin ka sawi thin a. Sangha zakua sawmkua chhoah khan concrete building chhawm li chhawm nan nei tawh a, motor pawh pahnih pathum an nei tawh a. Huan ropui tak an nei bawk a, an mamawh, an duh, an it zawng hi chu an nei thei zel em maw chu aw tih tur an nei. Khawvel thilah chuan an hlawhtling em em mai a ni. Mahse, Lalpa in sak lo a ni a ni maithei e. Fapa pahnih leh fanu pahnih an nei a, khang lai kha kan rama Proxyvon lo lar chhoh tan lai vel a nia. Proxyvon avangin An fu ke te tan a ngai a, a tawpah phei chuan a fapa te pahnih drugs avangin an thi a, a fanu te pawh pasal an nei a, an lo kir leh a, dang an um leh a tikhan engtin tin emaw a ngaihnawm lo tak chanchin an nei a, pa ber pawh chuan ngaihzawng a nei a, a ngaihzawng chu an inah hruai lut a, an inchhawng hnuaiah an thawm hre phak khan a nupui tak kha a awm a. Chumi a nupui rilru na lutuk kha mahni intihhlum mai a tum ta a, chu chu ka pa hnen, ka pa kha Rescue Home-a Counsellor, Director a nih lai kha a nia, an rawn hruai thleng a, chu chu an chhungkua leh kan chhungkua inhmelhriatna a ni. An chhungkaw nun kha kawng hrang hrang thlirin khawvel thilah chuan chutiang khawp chuan hausakna leh nawmsakna an nei a, mahse chhungkaw nun tak tak erawh chu A hahthlak a ni. Sir tin peng tin mai kha Lalpan in a sak loh chuan aw Lalpan in a sak loh chuan khawvel ropuina hian in ropui sa mah ila a chhung chu pawnah nui thin mah ila pindan chhungril chu ṭahna pindan a ni a, lang theia ropui si khan chhungril nun a kawrawng a ni. A vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Rim takin in thawk a, a thlawn a ni. Chu in chu tuin nge nei zui ta ang? Tunah phei chuan an ral tawh chu mite chhungkua chu mi ta a ni tawh ringawt mai a ni. Chu chu kan ram Pathian tuina a lo sawi lo. Lalpan in a sak loh chuan. Ta tanga kan inngaihtuah duh chu kan chhungkuaah hian enge kan dah pawimawh? Kan chhungkua kan sak chhoh danah hian enge langsar ber, enge pawimawh ber? Lalpa in sak ni hian kan inhre ngam em? Tih laiah kha kan inzawhna ni ta sela. Tah chuan chhungkaw nun ho na tih zawng hian vawiin chhunah ngaihtuah ho turin kan inbuatsaih a ni a. Chu chhungkaw kan nun ho naah chuan chhungkaw nawm leh nawm lo chhungkua hi kan hlim em? Chu mite hmuh laia hlim ve ka ngaihtuahna lo lut fo chu sipai, Suria sipai zahotu Naamana kha a nia. Suria sipai zahotu Naamana pawh kha Sipai zahotu sipai officer a ni. A full uniform nen a khawlai an len chuan an len chuan min an salute anga chibai an buk a. Mahse pindan chhungrilah tuma hmuh phak lo a an nupa chauh an awm chuan a uniform pawn lam inkhuh mawina an phelh chuan thar a ni tih a hria a, an nupa in an tap zawih zawih mai a ni. Kan ramah hian chhungkaw tam tak, rawngbawltu tam tak pawh hi chu chu kan nihna a ni ve em le? Mite zinga kan awm chuan hlim tak, nuam ti awm tak, inleng kan neih lai chuan inngeih awm tak tih pawhin ka tawng thin. Mahse, an inngeihna chu mi awm lai chauha inngeihna, mi hmuh lai chauha hlimna ni awm tak hian Anmahni chhungkaw bilah chuan inkhap in an neuh neuh teuh teuh tam em em mai. Chhungkua hi awm thin a ni. Chutiang chhungkua kan nun hona chu a nawm leh nawm loh te, kan chhungkaw that leh that lohah hian tu emaw kan vaw kawk daih thei lo. Chu chhungkua cheng te chu kan pawimawh ber a ni. Chu chu vawiin chhuna sawi kan tum lai ber chu a ni. Esopa thufingah khan kan hmu a, chu chhungkaw nun hona thil atana pawimawh nia ka hriat chu. Ui pakhat, naupang ho kha lo ngaithla ru a, ui pakhat chanchin kan sawi ange. Ui pakhat hi a awm a, satalh tuin atangin sahrang hi a ru a ni. Chu chu ka in lamah ka ei dawn tiin in lamah a haw pui ta a, a haw puina kawngah chuan lui pakhat hi dai kai ang nge ni kal kai a ngai a, chungah chuan lei a awm a. Chu lei an zawh chiah chuan chu ui chuan Lui tuia a hlim thla a image kha zut hmu a, ui dang sahrang pu ve maw ti a ni. Ama image ngei, ama hlim thla zut hmuh ngei kha ui dang sahrang pu emaw ti a, chu ui dang sahrang pu ve maw tih khan chu sahrang pawh chu zuk chhuhsak a tum ta, hetia saput lai reng kha an ang ta a, a zuk hap ta a ni. Mahse, ui dang ni loin a hlim kha chauh kha a lo ni si a. An an rual chiah khan a hmuia sa tak tak, sa hrang tak a put kha a thau a tui a pil ta daih mai a. Chumi awmzia chu kha ui khan a duham avangin emaw a lem a buaipuina avangin a tak a chan a ni. A lem buaipuina avangin a tak tak a kami kha a chan a ni. Kan ramah hian chhungkua kan inenkawlnaah hian a lem kan buaipuina avangin a tak kan chan ve em le? Chhungkaw tam tak hian ropuina lem, hlawhtlinna lem kan buaipuina avang hian a tak tak hi kan chan a ni mai em? Nupa thenkhat ka sawi bikna cheu a ni. Ka sawi bikna cheu a ni lo te hi kan ti a, ka sawi bikna cheu a ni han ti ringawt mai ila, kan chairman kha huat leh kan aw huaisen tur te pawn min tawngtai pui bawk a, kan huaisen ange. Nangmahni kawk rahna ka sawi a ni. Nupa thenkhat chu an fate enkawl hman lovin a tak tak zawk enkawl hman lo hian zing atangin tlai takah An buai em em mai a. Enge an buai chhan? Ni e, kan fate avangin thahnem ngai takin kan thawk a, sum kan dawng a, hna kan thawk a, sawrkar hna kan thawk a, in a awm hman lovin ei kan zawng a, a ni a dik e, tha e. Mahse, chumi avanga a tak tak zawk kan fate kan enkawl loh chuan In ropui tak kan kut hnathawhin sa mah ila, chu in ropui tak chu a ro lian ting mai a, a ruak lian ting mai a ni. Mizo pa ah pawh hian ka ngaihtuah fo thin chu, hei, fa te in sak em tih te, fa te pual ram LSC neih kan duh te, tikhan fapa pathum ka nei a, hei in chhawm thum ka nei a, chhawm khat hi ka fapa pual. Chutiang tal din te chu palawh tling ni hian kan inhria a, fate in sak kep kan duh thin a ni. Mahse, a tak takah chuan fate in sak kep thei aiin in sa thei fa hringtu nu leh pa an hlu zawk. Ka fapa hi in sak kep thei lo mah ila, amah ka enkawl avangin sum ka dawng hman lo deuh pawh a ni maithei, hna ka thawk hman lo pawh a ni maithei. Mahse, ka fapa, ka fanu hi ka enkawl that phawt chuan a lo puitlin hunah aman in a sa ve thei mai dawn zawk a lo ni. Chuvang chuan in sak kep thei pa ni ai chuan in sa thei fapa hringtu, in sa thei fanu hringtu nu leh pa te hi kan ram hian a mamawh zawk. Chu chu Lalpa in sak pawh nia, chumi nih loh chuan kan sak kep ta langin chu a tak tak kan buaipui hman lohna chu ui sahrang pu ang mai chuan a lem kan hapna kan fate kan enkawl hman loh chuan An lo zu zir a la, he kan insak ngei pawh hi rochangtu tur, rochuntu tur, luah zuitu tur awm lovin a tak kan chan thin a ni. Chuvang chuan fate insak kep aia pawimawh chu nia, kan sak kep thei a, an nung an nunchan kan enkawl tha thei tho a nih chuan a tha e. Mahse a pawimawh zawk hi chu kan chhungkaw nunah a awm tur a ni. Deuteronomy kan tantu khan a rawn chhiar a, ka lawm khawp mai. Thupek ropui ber Lalpa kan Pathian chauh hi Lalpa a ni, amah chu rilru zawng zawngin chakna zawng zawngin tina zawng zawnga hmangaih tur a ni. Kha kha thupek ropui ber a ni. Chumi zawh chiah sawi chu heng thu vawiina ka pek cheu hi in thinlungah a cham reng ang a. In thinlungah a cham reng ang, Pathian hi in ṭih reng ang. Khatah khan full stop a awm lo va ni. Full stop a ni lo va ni. A thu chah hian a tawp lo. Chu thupek ropui bera pek duh zawh chiah sawi chu thahnem ngai takin in fate in zirtir ang. Thahnem ngai takin in fate in zirtir ang a, in ainawm lai te, in thut lai te, in mut lai te, in tho hun te, kawnga in kal hun te in in sawi thin ang. Chumi awmzia chu Lalpa Pathian a nih zia hi chhandamna hi in fate hnenah in nem kai ngei ngei, in hrilh var ngei ngei tur a ni tihna a ni. In awm lai te, in thut lai, in mut lai, in tho hun kawng in kal lai tih chu in nun a langsar ber, a pawimawh ber chu in fate nunah Pathian thu in nep kai tur a ni, in dep kai tur a ni. He chandamna chanchin hi in fate nunah in hrilh tur a ni. In banah ban hreh naih hmang ang a, in chakna chhinchhiahna pawh chu Pathian thu chu a ni ang a, mit leh mit inkar chal lai taka chal hrenah pawh awm ang a, chu in nun pumpuia a langsar ber tur, in chakna leh thil tih theihna pawh a hmun pawimawh lai ber luahtu tur chu, chu Pathian thu chu in fate in zirtir ang tih hi a ni. Tin chu mai ni lo, in kawngka biangah te, in kawngkharah te pawh in tar bawk ang. Chumi awmzia chu chhungkuaina a ngaih pawimawh ber tur, chhungkaw nun ho nan langsar ber tur chu Lalpa kan Pathian chauh hi Lalpa a ni. Ani chu kan hmangaih tur a ni. Chumi awmzia chu thuthlung thar zirtirna kan inthlir ta ila, chhandamna chanchin hi kan chhungkaw nunah a langsar ber tur a ni. Kan fate hi an mut hmunah te pah nge ni, chhandamna chanchin, salvation history, te hi kan la zirtir ngaiin, Pathian thu thawnthu, Bible story, te hi kan la hrilh ngaiin nge phone hi kan en nasa tawh lutuk a, WhatsApp tul avangin kan fate Bible thu kan zirtir lo. Sunday School an zirtirtute lo zirtir tur mai hian kan hmu chi a ni. Chumi a nih chuan Bible in thupek ropui ber a tih bawh chhetu chhungkua kan ni nghal tihna a ni. Chuvangin nu leh pa kan nia kan thutiam ni bawk, Bible zirtirna ni bawk chu heng in fate nunah hian chhandamna nun in dep kai tur a ni. Pathian thu kan hrilh thin a ngai a ni. Tin a dang leh ah chuan chhungkaw pakhat chanchin han sawi ila, ka cousin te chhungkua a nia, college kan kal lai hian an chhungkua ka riak thin a, ka awm ve thin a. Tum khat chu in hmun lei an tum a, khatih hun lai khan muai chuang man a ni, an pawisa neina daih si lova loan lak a ngai a, chu chu chhungkuain an rel ho ta lo mawle, chhung inkhawm nei zawh hian. Tah chuan pa berin awm dan an sawi vel a tikhan a fate pawhin an ngaihdan an sawi a, chuta ka rilru a riak reng chu pa ber chuan a fapa kum 12 mi hnenah hian a fapa kum 12 mi hnenah hian tih tak zetin puitling dawr tak hian naua chu chu kan lei duh a, pawisa chu ti zat kan nei a, kan daih si lo va, loan lak a ngai a, loan kan lak chuan Sa kan hmeh fo thei dawn lo, thawmhnaw thar in nei fo thei dawn lo. Mahse ku hmun khu kan awt khawp mai, nang enge i ngaihdan? Loan la a lei chu i duh nge i duh lo? Tih kha pa ber chuan a fapa kum 12 mi hnenah khan tih tak zetin a rawn a nih chu mawle. A hun lai awmzia ka hre vak lo, tun hma ka ngaihtuah chhuah leh ka rilru a lo lian fo va chu. Chu chhungkua chuan an fate kha chhungkaw tana mi pawimawh an ni tih kha zirtir an tum em em mai a lo ni. Kan fate naupangte an hlu an pawimawh kan ti vek, mahse kan fate kan enkawl danah hian mi pawimawh enkawlin kan enkawl e. Anmahni hian chhungkaw tana tangkai ve, hlu ve, pawimawh ve ni hian an inhria nge tuna kan enkawl a, lo tawng ve su bengchheng tih ringawt hian mi naupang kan enkawl. Chu chhungkua chuan he naupang pawh hi chhungkaw tan mi hlu a ni, chhungkaw rorelna pawh voice a nei ve a ni tih kha zirtir an tum em em mai a lo ni a. Tunah chuan kum 20, 30 a lo ni a, an fate zawng zawng zirna kawngah te, eizawnna kawngah te, rawngbawlna kawngah te an puitling tawh a ni. Pastor te an chhuak a, Kohhran upa te, aw rawngbawltu duhawm tak tak te an ni, an fate zinga lo thlenga chu. Chumi chhungkua chu thil tam tak a awm a, mahse ka hmuh lansarh em em mai chu an fate hi chhungkua hian an pawimawhna zirtir an tum. Naupang hian chhungkaw tana mi pawimawh ve, chhungkaw tana mi hlu ve, mi tangkai ve ni an inhriat hi a pawimawh em em. An pawimawh kan tih anmahni vanga thawk vek kan ni, mahse anmahni hian pawimawh vein an inhriat. Chutiang taka nun hona chuan hlawhtlinna a lo awm a ni. Tunlai hian fate enkawlna chungchangah kan ramah hian thalai an thi nasa kan ti a, zu leh ruihhlo avangin an thi a, hei kan Synod in nikum hmasa khan mipa thi ret sang lutuk zir chian ni se an ti a, tikhan a kal zel a, a tawpah a zir chiangtu atan min rawn ruat ve a, mi pathum an thlan zingah ka tel ve a, chuta kan zirna pawh chuan kan thi nasa a ni. Kan thih chhan pawh Covid lai khan nge ni lung leh a kaihhnawih avanga thihna a sang ber a, chumi tih lohah chuan ruihhlo kaihhnawih zu leh ruihhlo kaihhnawih hi thalaite thihna sang ber a ni ngar ngar mai a ni. Chumi kan zirna chu tunah hian an hrial vel mek a, SEC a rawn chhuak thuai turah ka ngai a, a social front atangin. Chumi kan thihna tam ber chu zu leh ruihhlo a ni leh kan thalaite hi engvanga zu leh ruihhlo ti nasa nge tih laia hi tunlai thalaite han nep zia ding kan kawk thin a ni. Mahse vawiinnia ka in ka pawh ve chu nu leh pa te nep zia hi an fa te ruihhlo ti turin maw tihna kawngah Tir liamtu chu nu leh pa te hi kan ni tlat hian kei ka hria a ni. He thu hi ngaihdan ka nei a, rindan ka nei a, chu chu ATC a BD zir te zingah chu ka rindan chu ka zirtir ta a, ka zirtir ta tih la research ka tihtir ta a, MZU ah PhD chumi ah chuan ti bawk a, chuta an thil hmuh chhuah chu a lo dik chiah a ni, chu chu hei hi a ni. Mipa kan thi nasa lutuk lai a ni. Kum 2000 kum khan hmeichhia ai mipa hi 2000 in kan kohhranah kan la tam a ni. Kum 2000 kum khan mipa kan tam zawk 2000 laiin. Mahse kum 20 an vei a, 20 20 tunah phei chuan mipa ai hmeichhia hi 2000 mai ni lovin 20,000 dawnin an tam ta a ni. A pian hrim hrimah mipa kan la piang tam zawk a, mahse hmeichhia an pung chak em em mai hi engvang nge ni? Mipa kan thih vang kha a lo ni ta a ni. Chuta kan thih chhan chu zu leh ruihhlo kha langsar ber a ni tih kan sawi duh a. Chuta ka thil ka rin dan zirna hmanga research hmanga an rawn hmuh chhuah tak chu hei hi a ni, chhungkaw inenkawl dan tih lai hi. Mizo chhungkua chuan hmanlai chhungkua chuan mipa hna leh hmeichhe hna kan nei a, mipa hna chu ram lama rim taka hna rum leh thawk tur kan ni, hmeichhia chu sekrek khawih tur kan ni deuh a. Chu chu Mizo chhungkuaina kan kalpui dan a ni. Mahse Mizo chhungkua transition nasa tak mai a lo awm ta, inthlak-thleng nasa tak a lo thleng ta a. Tah chuan tu chhungkua mah hian tun hma mi panhna kan tih ang lo va te khatiang kha kan nei tawh mang lo va. Hmeichhe hna erawh chu pung tial tial in kan sa lian tial tial a, hmeichhe hna tam tial tial a, ei leh in kan duh tui tial tial a, hmeichhe hna tam tial tial a, engkim kan duh thianghlim a, hmeichhe hna tam tial tial mai a ni. Chutiang chu chhungkaw danglamna transition lo thleng kha a ni a, tah chuan chhungkaw thenkhat ah chuan kan fanu te kan chhawr nasa em em mai a ni. Kum ruk kum sarih an nih lai tangin ah kum sawm an nih phei chuan eirawngbawl te kan zirtir tan a, zingah kan kai tho a, kan insuk tir a, chhuat kan phiah tir a, eirawng kan bawl tir a, thleng an sil a, an insu a, an pho a, an seng leh an thlep fel a, an dah fel a, maw? Chutiang chuan hmeichhe tan chuan buai char char na tur hi chhungkaw tin hian kan nei a, kan fanu te pawh kan chhawr a ni. Chhawr than na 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 chu an tuar a lo fei a, emotional maturity an lo nei tha em em mai a, an tuar a fei te an ti ta ila. Entir nana ka sawi thin chu ka kut hi a nia, ka kut ding lam hi ka hman thiam a nia, chem ka hmang a, inkhelh nan ka hmang bawk a, chuvang chuan ka hman thiam chu hei ka hman thin a chu a char tlat mai ni tiang lai hi a char tlat mai a, a dur ve mai mai tawh lo. Hei hi kan fanu te dinhmun ang deuh a ni. Kan fanu te dinhmun ang a nia, a char ve tlat tawh mai a. Lehkha zir te in hmeichhia hian an peih tlat engvang nge kan tih chuan lehkha zir aia ninawm hi an ti rei tawh lutuk a, an ti tam lutuk tawh a, chuvang chuan lehkha zir mai mai te chu thil hrehawm a ni lo, an char tlat tawh. Hlawhchhamna a lo thlen pawhin an durh mai lova, an bei fat fat peih zel tlangpui a ni. Mizo mipa te erawh chu enge inah kan chawr si lova, enge kan fapa te hian an ti? Sitting room thutthleng an thu a games an khel thin a ni. Mama, dawrah dailuah han lei rawh pawh ti ila, Ngaw rawh ka buai lutuk mahni kha lo tir mai rawh te an ti a. Chawr hlei thei loh inchhungkhur a, chawr hlei thei loh fapa kan ngah lutuk a, chawr loh na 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 chu an lo nuk a ka kut vei lam ang mai hian chem han sa deuh se durh mai a, lehkha zir te chu peih awm ta loh lutuk a, mipa fa hian lehkha zir kan peih lo ta a. Tin, eng emaw hlawhchhamna leh rilru natna hlek kan tawhin emotional maturity kan neih that loh avangin a sawt ka tah ruihlo ah kan kal ta thin a lo ni. Chuvang chuan hah tiang zawng te pawh an ngaihtuah ta ila chu mipa kan thih nasat avang khan hmeichhia an lo tam ta a, tunah hian a tak tak a kan ramin Isua hmachhawn mek chu kan fanu te kan farnu te hian Mizo mipa pasal tur an indaih tawh lo a ni. An indaih tawh lo tak tak. Chuvangin nula in inkhawm em ka hre lo va, in inkhawm chuan Mizo mipa nge pasal in duh chuan duh tui lutuk tawh lo mai ro. An khap fuk fuk thei chuan lo pawm tawp mai ro. In indaih dawn lo a chang lo pawl ah tan khan lo awm. Chu chu kan statistics hian min hrilh tlat chi a ni. Aw, mipa kan thih zel chuan, pasal tlak lo kan tam zel chuan chu chu kan hma bak a nia, enge kan future zelah lo kal ang. Chu chu a kipui chu chhungkua a ni, chu kan fate kan ti lo tlat mai a, kan mipa fate kan chhawr thang lo lutuk a, an lo va. He thu hi helai kan veng thenawm a pa pakhat chuan a la fuh viau a ni maithei. Fapa pathum a nei a, in inrinni school an kal loh ni chuan hnathawh tur hranpa bik a nei lo chuan a fapa te pathum chu chawhma lamin kawngpui an atangin inchawng thumna chungah i tra a thiar chhoh tir a, chawhnu lamah a thiar thlak tir leh thin a ni. A tak tak a ni hei hi chu a a a a thupui ber chu ka fapa te hi an tuar chel tur a ni. Hnathawh an peih tur a ni, an taima tur a ni. a tihpui ngat ngat peih mai a ni. Pahnihin an zir zo tawh a, rawngbawltu KTP hruaitu tha tak an ni a, pakhat pawh a rawn zir zo tep a, a fapa te pathum chu an hlawhtling dawn khawvel ngaihah pawh nungchang leh eizawnna kawngah pawh. Keini chhungkua pawh hian a ni tiraw ka ngaihtuah thin a, kan fapa te i chhawr ang u. Fiamthu ti tak deuhin sawi ta ila, hmeichhia hi chhawr tawh rih lo ila chhungkua hian mu mai mai rih se la. Kan fapa te hi kum sawm an tlin chuan zing dar dar sarih a kai tho ila, chhuat phiah tir ila, nawh tir ila, eirawngbawl tir ila, an tiffin tur te mahni insiam se, chhunah insu se, pho leh se, nge ni, seng leh se, kan fapa te hi chhawr char char ila an chang ve deuh ang a. Chuan kan fanu te an lo mu mai mai anga an thi tam deuh anga kan in balance ang a chu em em chu ni thei lo tiraw ka thih tam em em kha chu mahse ka sawi tum chu kan chian ka ring kan fapa te chhungkua atangin i ti chhe lang u chu chu a ni emotional maturity leh chhungkua in enkawl dan kan zir a mipa fa chhawr tlemna chhungkua mipa an nawi tih hi an rawn hmu chhuak ve ve a ni. Pathian thu atanga zirna leh secular psychology atanga an rawn zirna an findings ah chuan chhawr ngai loh mipa leh hmeichhia hna thliar hrang lutuk a, chhungkua ah mipa chhawr ngai lo fate mipa chhungkaw sek leh ka chhawr ngai lo te an emotional maturity a hniam tih kha an rawn hmuh chhuah chu a ni ta a ni. Emotional maturity a hniam na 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 chuan rilru na zeuh ah peih awm lo deuh ah a sawt kat an zawng thuai thuai mai a lo ni. Chuvangin kan kan fapa te chhungkua kan nun ho lah hian kan tih chan a ngai. Keini theuh pawh inngaihtuah ta ila tuna kum sawmna mi hi ni ta ila kan no kan naupan lai te kan nu leh pa te khan min duat hliak hliak lem lo. Pastor fapa ka ni a, ka pa hian ek paih a ka inhlawh a phal a, meihawl rawh a ka inhlawh a phal a. Thing ai chhek a ka inhlawh a phar a, tui khuah khuapin nitin zingah darkar hnih tlaiah darkar hnih hna min thawh tir a phal a, chumi avanga puitling thei chu ni ka inhria. Kan fate hi an hrehawm kan hlauh lutuk a leiah hrehawmna hmunah kan tir mek a ni. An tawrh ai tawrh pawh kan ngam a kan phal a. Chumi avanga an hrehawm kan hlau lutuk avang hian tunah hian mang anna ruamah, ṭahna ruamah kum 14 hnuai lam an nih chuan kan khap bet thei, kan thunun thei. Sunday School an kai kim mahse an lo puitling a tual zal nun an han zir chuan chu chu an lo dai pel leh ṭhin a. Chuvang chuan chhungkua an fate i ti chang ang u. Ina dawt lehah chuan Sam 28 na kan chhiarah khan Lalpa malsawm chhungkua, Lalpa ṭihtu chhungkua te awm dan a rawn sawiah hian pawimawh em em mai chu thalai lam pawhin kan mawhphurhna chuan hei i nupui chu i inchhungrilah chuan grape hrui rah duh mi tak angin a awm ang a, i fa te pawh i dawhkan vel a olive ṭiak te angin an awm ang tih hi. Keini fate na kan zir tur pawimawh tak a ni. I dawhkan velah i fate chu olive triak, olive triak chu malsawmna tihna a ni, angin an awm ang tih hi. Tunlai chhungkaw tam tak chu kan fate tan room privacy tha turin room kan siam a, bathroom a tachin engtikah nge chhungkuai kan awm ho inchhungah hian sawi pawh a rual tawh mang lo va. Kan inchhung hi khawhar inah kan chantir mek a ni. Bible in a sawi chu dawhkan velah i fate chu an awm ang tih a nih chu. Chuvangin he Pathian malsawmna kan hai buang tur chuan chhungkuain nun ho, chen ho, titi ho, TV en ho, online ho te pawh tunlai chuan ni zel awm e, a lo tul tawh. Chu chu thalai te kan sawm duhna te pawh. In room ah tawm daih reng bik suh u. In nu leh pa te hi sitting room ah an khua har thin. An chhangchhiat lai kha an ngai let vawng vawng thin. Engvangin maw nang fapa fel tak kha room a i tawm tlat avangin, nang fanu fel tak kha i room a i awm tlat avang hian i nu leh pa te chu khawhar takin an awm mek a ni. Chuvangin Bible in a sawi ang hian i fate chu i dawhkan velah chuan an awm ang tih ang hian kan sitting room ah hian i thu ho thin ang u, i ti ti ho vang u. Phone kan khawih dawn pawhin sitting room ah hian khawih ho vila a. Hei kan siam ve a ngai. Hetiang anga chhungkua kan nun hawn loh, kan nun kan nun ho loh chuan chhungkaw inzawmna hi a dal tial tial ang a. Kar inah kan indah zung zung ang a maw? Chumi hun chu kan hlat dawn lo. Chuvang chuan chhungkua chutah chutiang anga chhungkua khawsa ho thin, cheng ho thin, Ti ti ho thin, nui ho thin ka chhungkawm dan sawi chu i inchhungah chuan lawm takin i awm ang a, haw vengin i awm bawk ang. Haw vengin i awm bawk ang. Chu te chu kan chhungkuain a nih thei tur chuan chhungkua hian kan tih ho kan chen ho a ngai. Chumi atanah chuan ti hian kan thutawp lam atan thil a han sawi ta ila. Chutia kan chen ho a, kan nun ho na tur Bible in min kaihhruaina chu A hmasa berah chuan tiang hian ti ta ila, Nang malsawmna nei ang che tih hi sawta mite tan a pawimawh lo, i bula mi tan, i nupui tan, i pasal tan, i unaupa, i unaunu, i fa, i nu leh pa tan nang malsawmna nei ang che. Bible hi a hmasa berah keimahni leh kan chhungkua ni zel tur a ni. Engtin nge kan chhungte tan malsawmna kan nih ang? Engtin nge kan chhungte tan malsawmna kan nia? Ka pa thu min chah chu awmna hmun apiang nuam ti thei te hi an van nei a, mahse chu aia mi pawimawh chu awmna hmun apiang ti nuamtu te hi an pawimawh zawk tih hi a ni. Ka pan min boral sanna rei tawh kum sawm dawn a ni ve ta. Ka rilru ah hian a riak lian tual tual. Awmna hmun apiang ti nuamtu te hi mi hlu an ni. Kan kohhran hi ka tel ve vangin a nuam sawt em? Kan chhungkua hi ka awm ve vangin a nuam sawt em? Nge ka leng ka haw hian ka fate an lo ṭi dial dial? Ka ang thawm hriat ning hian room ah an pawm te lo ni mai em? Ka awm ve vang hian kan chhungkua chu a nuam lo an inhau ṭhin. Mahse ka awm ve chuan a nuam sawt tur a ni. Chhungkaw ti nuamtu ka ni thei keimah hi. Naupang te pawh chhungkaw ti nuamtu kan ni. Nu ber pawh, pa ber pawh, thalai te pawh kawng khat talin chhungkaw ti nuamtu kan ni a ngai. Chu chu challenge ah he kan campaign atang hian a practical deuhin i ngaihtuah teh u. Vawiin chawhni khawm banah inah kan haw dawn. Ina ka thlen hian engtin nge kan chhungkaw boruak hi a nawm sawt ang? Chumi atanah chuan inchawimawi thiam a ngai. Inchawimawi hi Bible-in min zirtir chu a ni. Pa ho hi kan lak tlak loh tlangpui. Nupui te an dam loh hian nupui te tangkai zia kan hriat lo. Mahse chawimawina chang hi kan hre lo tur rengah hian kan ngai a, thingpui min lum sak te, Kan thawmhnaw an lo su te, eirawng an lo bawl mai te hi lawmna chang hi kan hre mang lo. Lawm ang u, chawimawi ang u, infak ang u. Pai te hi an hawp ila, a vat an ti ila a siamtu nih hi nuam vawng chial mai lo. Sawisel ringawt hi chu nuna ti nuam lo maw? Tisual thei vek kan nih insawisel char char ringawt hi chuan nun a nuam thei lo. Thatna inhriatsak a infaksak hi mihring nun tinuamtu chhungkua kan zir ngei ngei tur a ni. A practical te pawhin inzir hniam kan ding leh vei mi khan thlek teh u. Vei lam leh ding lama mi kha fakna tur kawng khat tak han zawng teh u. A inchei danah emaw a muthlu lo hrim hrim pawh kha chu. Thatna han inhriat sak mai hi a lo pawimawh em em mai a ni. Kan fate pawh, kan nupui te pawh, kan pasal te pawh, in nu ho pawh hian zir tur in nei ve a, in nau nei lai in sawi apiang hian in pasal te nep chi in sawi tel deuh zir. Hei engmah a thiam lo he pa hian ngaihsak pawh min ngaihsak lo hei in tia tiraw. Mahse kan pasal te vanga a thlamuan awm zia te chung te chu hria ta ila, mama pa in ai awm hian in hian luah han ti ringawt ta ila, a lehna an an ai chuan a awm lai a hlim mai. Hei behavior modification ah pawh hian an tia hemi education lam zirna ah pawh hian operant conditioning te an zir an zir a, chunga mihring nun siam thatna tha ber chu an thatna in fak a hi ni, an thatna in recognize a hi. Fapa zu rui kan nei mai thei, a ruih loh laia in nawm zia kha lantir thiam ila. Rui loh khan chak sawt thin zawk a ni tih. A rui hlek sawisel char char ai chuan a rui loh nawm zia khan inchhungkua en lang tir ila, Oi mama, inchhung a awm ve chuan a van nuam tak, ka thla a van muang tak tih mai teh khan rui lo turin a nawr chak zawk. Thil pakhat i sawisel duh hian panga fak phawt rawh an ti a ni. Mihring thatna inhriat saka infak tawn hi inngaihsak tawnna lai hi a hlu a ni. Tin, inngaihdam tawn a ngai bawk mihring khawvelah hian chhungkaw nun honaah hian a chan chu tumah hian sawisel bo pasal kan nei lo, sawisel bo nupui, sawisel bo fa nu leh pa kan nei lo. Famkim lo mihring kan nih avangin tihsual hleka inkhak fak fak a inchhuahchhal fak fak mai chuan a rem lo. Indo tawn a inngaihdam tawn a ngai. Engtin nan ka kut hi ka hmang thin. Ka kut hi hetia ka tih chuan hei a lai hi a kaw rel mai a, tui a dawng thei reng reng lo. Mahse, hetia kan pawh chuan a phui hmak mai a ni. Ka ngaihdan chu ka ngaihdan a ni mai. Kan tih hi chuan inhnuhniam kan tum lo hi chuan nupa kar te a lo thi thin a. Chhungkua boruak hi lo nuam lo e, tlawm tur ka ni. Kan pa thinrim lai chuan kan ngawi rih ange, kan nu rilru nat lai chuan kan ngaihsak deuh ange maw? Chumi an inpawh tawlh hret hi inngaihdamna, indawh tawnin inngaidam tawn thin lo u. Chu mai te chuan chhungkua nun ho hi a lo ti nuam a ni. A tawp berah chuan William F. Harley-ana Nupa ka nupa tan bik. Chhungkua ah hian nupa inlaichinna ah hian mipa chuan a nupui atangin thil panga a hmuh chuan amah ro ro a pa tha ber, pasal tha ber a ni a, nupui pawhin a pasal lakah thil panga a dawn chuan amah ro ro a nu tha ber, nupui tha ber a ni thei a ni. Chu chu his needs, her needs. A mamawh, mipa mamawh leh hmeichhe mamawh tawi te te han sawi ta ila. Nupa inlaichinna ka pasal hian tunah mipa mamawh kan sawi anga mipa ho chuan in lo ngaithla lo thei ang. Nu ho ngaihthlak tur bikin mipa ina mamawh hmasa ber chu nupa inlaichinna, sexual fulfilment, a ni. Nupa nuna lungawina kan sawi thui zui a ngai lo ah ngai ila. Hei hi mipa nuna pawimawh ber a ni. A pahnihnaah chuan zahthiamna, respect leh admiration, chu chu tlema han sawi thui deuh kan duh lai chu mipa hian a nupuiin a zahthiam chuan amah hi pa zahawm a ni tial tial. A nupuiin a zah tlat chuan, a respect tlat chuan pasal hi a zahawm tial tial mai a ni. A pasal chu thingtlang atanga inhlawh chawp a rawn kal pawh ni se, a nupui chu Aizawl mi, milian chhungkua, mi hausa, mi hlut pawh ni se la, a pasal a zah thiam tlat chuan a pasal kha a zahawm tial tial a, amah mai ni loin an thenawm khawveng ngaiah pawh pa zahawm a ni. Mahse hmeichhe fing lo thenkhat chuan thawk chhuaktu ni lo zawk pasal na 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 chu a rap bet a, a duh duhin thil a ti a, aw. A pasal kha a nep tial tial a lo tawng ve suh te tih chang chuan a pasal kha a nep tial tial a, pasal nep tak a nei a, thenawm khawveng pawhin pawhin pa nep takin an lo hmu. Mahse hmeichhe fing chuan thianten sikhan han coat an lo zawrh pawhin ui a hman mawi mama pa ngaihdan ka lo zawt ve phawt ang aw tih nachang a hriat tlat chuan a pasal a zah tlat a, a dah pawimawh tlat chuan mipa chu a lo sang tial tial a, pasal zahawm tak a lo nei mai a ni. Chu chu mipa psychology atanga mipa mamawh Christian marriage psychologist te nan rawn sawi chu a ni. A nupui chuan a zah thiam tur a ni. A pathumna chuan a nupuia hmuhna tur chu faina leh thianghlimna, it awmna te pawh ti ta ila attractiveness. Ka nupui hi inchhung a vawng fai thei. A tak takah chuan mipa hian bal leh ṭawp kan ngai thei zawk. Mahse ka nupui hian a ni tur angin inchhung a enkawl a, ama taksa ngei pawh mawi hnai tawkin a inenkawl fai a ni tih a hriat hian a ṭhiante lakah pawh nupui hi a chhuang tlat mai a ni. Chuvang chuan pasal nei tawh tih avanga chul rup loh tur a ni. Lipstick te pawh mawi tawk a la inhnawih ve. Par vu tur chu ni kher lo vang a, pasal te mit atanga mawi tawk maw? Inchhung leh vel pawh fai fel tawk a, enkawl ve thei nupui a neih hian mipa chu a lung a awi, a hahdam thin. Chumi a ni lo a bal tawp hluk reng mai, engkim buai chhuar nuai reng mai. Zan mut dawn a puan rawn phelh rual a, a rawn hmui hulh phei chuan a dik lo. Chu faina leh thianghlimna i tawmna hi a nupuiah a hmu ngai. Chu chuan lungawina mi tam a thlen. Tin, chhungpui nu a palina chuan chhungpui nu tih chu chhungkaw khawsak rel ngaihtuah thei. Hnathawka nu chhuak thin pawh a ni maithei. Mahse, chhungkua hian eirawngbawl nan pu run a nei em, chi a nei em tih te pawh rel fel thei ni ber ang chu. Domestic support maw? Innova chawi dawn a awi, eirawngbawl dawn a awi, chi kan lo nei lo thenawm te ta tham luk mai ro tih ang chi ngai ang chi reng mamawh tur lo ngaihtuah lawk chhungkaw rel fel thei nupui a neih hian mipa chu amah inrintawkna a siam thin a ni. A pangana leh tawp berah chuan recreational companionship an ti a, a thil tih rawn tuipui rawn ngaihsakpui ve tu nupui a neih hian mipa theihna khawi chhuahin tihsan in awm thin a ni. Entir turin kawmthlanga thingkung hi A zar thlak dawnin pasal lawn ta se, chim ata hriam a thingkung a an lawn a, tukverh atangin nupui an dak, Ui, mama pa sang tawh em mai tlak a hlauhawm rawn chhuk mai rawh, ti se. Mipa chu ngaisang lawn kan tum ngei ngei. Chu a rawn ngaihsak hlek khan mipa theihna awm hi tih punin a awm thin a lo ni. Chumi ni loa a ngaihsak miah lo chuan mipa hian tawp chin an nei thin. Chuvangin nge ni chuti lai a thil tih kohrana rawngbawlna te pawh, khawtlanga rawngbawlna te pawh lo ngaihsak pui zeuh te, a feh haw thingpui hang ka lo peng che aw han tih mai te hian mipa nunah hmasawnna a thleng a ni. Hmeichhe thenkhat chu kan fing lo deuh deuh a, aw mapa rawn chhuk teh keimah kan thlak zawk ange ti chi hmeichhia in a awm a, chutiang chu mipa an duh lo, thlak lo ten an len san daih mai. Chuvang chuan khang thil panga te kha a nupuia a hmuh chuan mipa hi amah ro ro ah pa tha ber a ni thei ti a ni. Hmeichhe mamawh panga ve mipa lam ina kan ngaihthlak tur. Hei hi ka hmu em tih aiin ka pe em tih kha kan inzawn a ni ta zawk se. Ka nupui hian keimah a hmu em, ka pasal hian keimah a hmu ang em? A hmuh loh chuan kan tan lak tur a ni. Hmeichhe mamawh hmasa ber chu rinawmna, rintlak rinawmna hi a ni. Chu chu hmeichhe nuna pawimawh ber a ni. Nula hmeltha zawk te pawh, tleirawl hmeltha zawk te pawh rawn chhuak mah sela, ka pasal hi ka tan a rinawm dawn, min phatsan dawn lo tih an hriat chuan an zawng zawng hian pasal tan an inpe phal hmeichhia chu. Engkim kalsana pasal te inchhung lut an nih leh zual avang, bel ke awlsam zawk an nih avang a ni maithei, pasal rinawm rintlak an mamawh em em mai a. Chuvang chuan. Ka nupui tan hian ka rinawm tur a ni a, ka rinawm a ni tih pawh a hre tur a ni. A tur chuan ka phone pawh phei rawh se. Chutiang khawpa a rin tlak pasal bulah chuan hmeichhia thla muanga a neih zawng zawng a theih zawng zawng hian a pasal tan a inpe phal a. Chumi ni lova ka pasal hian ngaihzawng a nei. Midang a be thin. A nih chuan hmeichhe rilru nai hi a dam thei tawh lo. Ngai dam mahse a dam famkim tak tak thei tawh lo. Chuvangin hmeichhe nuna number one chu ka nupuina mamawh chu ka rinawmna hi ka pe ngei ngei tur a ni. A pahnihnaah chuan duatna leh ngaihsakna, affection and care, an ti a. Hmel ke awlsam zawk eng deuh khan maithei duat leh ngaihsak hi an pawimawh khawp mai. Bazar a kal ni kuah te hian fa naupang deuh pathum nei ta ila. Suit inang thap pali hi an lei la kha, suit ka rawn hawn cheu an ti la. Naupangin an lak dawn khan a sir a mi kha, Umm ngaw lu kha chu kha chu la su la su, i nu ta tur liau liau a ka ti a nih kha, i nu ta tur ni kha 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 chu khawn su an ti la, hmeichhia chu an lawm em em, suit kha in ang vek tho sia. An lawm a chan chu i nu ta li tan liau liau a ka ti a nih kha an tih lai ngaihsakna kha. Car lei te pawhin duh mai thei a, nupui ten a ma pa kan family budget nen maw rawh car chu la lei lo ila a tha lo ngawt, lei luih a ngai lo, nupui te birthday nghak ila maw. An birthday present ah car present thin a, ui mama min han hmangaih zia che ka birthday ah car min pe thian te bulah sawi nuam an ti em em, keimahni dang khalh leh tho. A tak tak a tih tur chu ni lovang a, ka sawi tum tak chu an pawm theih chiah lo tur thil pawh hi anmahni duatna leh duhsakna thil tih a nih chuan an pawm thei thin. Chutiang chu an mamawh tlat. Mipaina a ho e kan tih hi an tan chuan a ho lo kan pek a ngai. Tin, a pathumnaah chuan hmeichhe mamawh chu ti ti pui theih pasal an thusawi ngaithatu beng maw conversation partner a ni. Hmeichhia chu tawng tur a siam deuh an nia. Thil ho mai mai an sawi ringawt a. Bazar a bawk bawr to zia te hi tu khatah vawi thum te chu sawi thei maw le. I van in awm han ti la, an rilru na ve em em mai. Chu ai chuan a ni maw? Ehe, a va mak ve, lo tihpui la. Khum mutna te pawh hian ni tiro engemaw hi ho te te an sawi an sawi an sawi an sawi a. Chutan mamawh chuan pasal te beng a ni a ni maw? Ehe, a nih tak chu a. Te lo ti mai mai la, ni em em hian an ri bawr bawr a, an pui takin an chiai chu. Chuvang chuan an thu ngai khat tu an mamawh. A thu tak deuh zawkah a lut ta eng a, hmeichhe uire, mipui rehna khawvelah pawh hian mipa uire chu sex a mamawh vanga uire a ni tlangpui a, hmeichhe uire hi sex a mamawh vanga uire a ni lo tlangpui an ti tlat. Chu chu kan danglamna a ni. Hmeichhe uire te an uire chhan chu heng anmahni ngaihsak thiam riau lo duat thiam riau, an titi leh tih vela lo tuipui peih zel, lo nuihpui peih zel bulah hian awm nuam an ti a. Chutiangah chuan an kal thuk a, an tum loh thleng an lo inphal ta mai thin a ni. An mamawh ber petu mipa bulah hian an phal ang a ni, anmahni a rohlu ber pawh tum lo deuhin an che sual leh mai thin a ni tih a ni. A chhan chu chutiang chu an nunah a pawimawh em a, chutiang pe theitu bulah chuan an lo inphal ta mai thin a ni. Sex an mamawh hrim hrim vang a ni lo. Chuvang chuan chung ngaihsakna te, duatna te ti ti pui te hi hmeichhiain an mamawh em em a ni. Tin, family man an tia pasal chhungkaw ngaihsak mi, chhungkaw pa, pasal chu tul tak leh buai tak pawh ni sela, a awm chhung chuan chhungkua ngaihsaka a ngai pawimawh a ni tih a hriat hian hmeichhia chu kan awm lo chhung zawng zawngin mipa hna ti thei khawpa chak an ni. Chuvang chuan ka pasal hian chhungkua ngai pawimawh tih an hriat a pawimawh a ni. Tin, a dang leh chuan tawp berah chuan ei bar zawmna kawngah sum leh paia mi rintlak pasal an mamawh. Inropui leh sum tam tak tihna la nei lo. Ka pasal hian tih tak zetin thahnem ngai takin fimkhur takin a ngaihtuah a ni tih hriat chuan hmeichhe nun a thlamuang a, an pasal te thuhnuaiah hahdam takin an awm thei thin. Mahse ka pasal hian a ti mai mai, sum te pawh a hmang mai mai nia hriat chuan hmeichhe nunah hahdamna a thleng lo a ni. Bible-in a sawi ang khan heng zawng zawng khaikhawmna chu chung zawng zawng chu Bible thu a ni. Pathian ṭih la thupek te vawng rawh. Nupa karah pawh, unau karah pawh, chhungkua pawh Bible-in a sawi chu tu pawh a nupui hmangaih chuan amah a inhmangaih a ni. Engte kan ngaihtuah chiang ngai em? Ka nupui ka hmangaih a mamawh ka pek hian a pangchang ang, a zual kai ang, a pawrh tel tel ang tih te kan hlau fo ṭhin. Mahse Bible-in min zirtir chu chutianga kan enkawlna chu a hlawkna leh hahdamna changtu chu keimahni tho kan ni. A nupui hmangaihtu chuan amah a inhmangaih a ni. Chung zawng zawng khaikhawmna chu Pathian ṭihnaah chhungkua kan phun hian chhungkaw hlawhtling kan ni thei a ni. Lalpan a thu hmang min sawmsak rawh se.